khan thlan kha a laih in kan lai thin a, thlan laih kha buaithlak em vang khan tunah chuan thlanpui siam kha kan rawt a, chuan pawisa hi mi pakhatah hian RYA member mi pakhat tah khan cheng sing hnih leh sang nga theuh kha kan thawh khawm a, chuan rawra te kha tin khat theuh kan rawn chhuahpui bawk a, tichuan thlanpui kha kan siam a, chuan kan thlanpui siam kha kan rawn tilang leng a, thlanpui siamna kan kal anga vawiin chu. Khawi hei nang te ka tih dawn, khawi rawn zawh ve teh, a hnatlang ve dawn nih hi, YMA, ZYA tlang. Ka taksa lungngai mahsela vanramah thla in ka leng thin. Kei rethei chau leh saruak hi rinna in min ti famkim rawh. Chuanin mi turu tak mai hmanlaiah sakap hnem tak sakap tam an tih Pu Runkama a nia. Tah hianin hei Runkama kum 67 kum khat ah buh tin Pa sawm za sang aw tin sang thum a nei a ti tin sang thum hmanlai ah phei chuan an tin hi a lian bik a tunlai tin kan tel tin tel tin kha niang sa tura tin kha chu tel tin ah pawh a lian chi kha maw tel tin lian chi ang kha tin sa zanga a kap an tia sa zanga han tia hian hei hmanlai ah phei chuanin i sa satliah kha an chhiar tel lo sakhi te pawh hi an chhiar lo an ti hial a ni upa deuh te chuan ngaihtuah ula chutiang i sa han tia khan sazuk te. Saza han tih te kha tiang chin khan an chhiar a, sa zanga chuang kap kha chu eng ang khawp a turu nge a niang maw? Chuanin tah hian sakei pahnih a kap bawk a, savawm ringawt pawh hi a puitling chin kha kan tiang chu 32 a kap a ni. Savawm 32 tiraw? Sakei kha pahnih tia mi? Sakei pahnih. Chuan buh kha tin sang kum khatah tin sang thum a nei. Buh kum khatah buh tin sang thum lai. Hmanlai ah phei chuan sakawr ina sakawr te khan an lo phurh tir ngai lo a tiraw. Hmanlai ah chuanin i ti eng kan tih ang nge hei sum leh pai ang zawng kha hausakna an teh dan kha a lo ni chiah lo va. Buh leh bal ngah zawng te ran Sial tih vel te khatiang khanin an hausak dan khan lo teh thin a. Aw chuvang chuan pa hausa tak kan tih ang chu a hun laiah chuan maw a lo ni ve hrim hrim a ni. A ni lo, Sangkhat Zakua Sawmkua. E, Sangkhat Zakua Sawmkua a Lalpa a a muhil tih kha in lo inziak leh bawk a tiraw. A hnuaia lehkha inziak kha te i chhiar thei ngam le. A fiah lo lutuk a hei chu. A han lo thleng ta chu ka nghah chu ka nghak hlel e a fiah lo la tawh lawmna pial ral min hruai kai ang aw then lovin lungduh te nen chatuan chatuan par tlanin lal ber. Enge hei hi? Kan awi ang tih ania. Aw lal ber kan awi ang tih ani hi. Lal ber kan awi ang tih ani kha. A fate hnenah khanin i ho atan khan KS Zariat a hun lai chuan hlu ve tak tur a ni. Lungphunah an ziah chhuah dan hrim hrim hian tunah ah chuan Zariat chu sawi tlak kha ni lo mahse an hun lai chuan a tam thawkhat dawn tih na kha ania KS Zariat. Burma pawisa maw kha kha a lo ro chun a ni. Bawng te kha vawk te kha cheng hnih vel lek cheng thum cheng ngai vel lek te khan a lo lei theih thin lawm ni kha hmanlai kha chuan a niang. Aw ni tiang khan Tiraw. A chhan chu ka pu pawh khanin i a hlawh kha maw thla khata a lo hlawh kha cheng I cheng ni lo cheng sawmruk vel chauh tin ka hria eng sorkar hna sorkar khatiang kha nia maw chuanin amah hi hlawncheu hlawncheu lam a ni ta a chuanin tun ang pawisa thlen rate ah engzat vel nge zariat hi a nih rin tun dinhmunah hian pawisa engzat nge a nih tih kha han chhut chhin dawn a a hlutna kha a hma khan vawk te bawng te kha cheng nga lek te khan cheng hnih cheng nga vel cheng sawm lek te khan a lo lei theih thin a. Aw sangkhat zakua leh sawmsarih pali velah khan i mi pangai tak hianin. Thla khatah hian cheng 60 vel chauh kha an la an la lut ta a ni. Chutiang a nih chuanin helaia KS zariat intih hi tun angah chuan engtianga hlu nge a ni kan tih chuan nuaih cheng nuaih 50 hu ang vel kha a ni tihna a ni maw? A van tam ve, cheng nuaih 50 hu daih tawh a rapthlak khawp mai a. Chuvang chuan hei pawh hi mi turu tak chu a lo ni tih a chiang khawp mai. Zariat kha cheng nuaih 50 hu daih a lo ni tihna a ni chu. A dangah khan en leh phawt ngawh aw. In remembrance of an ti a nih hi hriat reng nan maw hriat reng na lungphun a nih hei chu our beloved and cherished mother Pi Tialman Pi Tialman 57 left this world of trial and want to be with her Lord in May an sawi awmzia chu Kan duh tak kan nu hian Pi Tialmen kum 57 hian he khawvel lungngaihna leh hrehawmna hi kalsanin a Lalpa hnenah May ni 14 1992 hian This is her term a lung a ni ta a ni hei maw lo chhuahsan tan This is what she has looked forward to For Three for year aw lawmna in engkhat lawmna in chatuan in engthawnna hmun mittui tlak lohna ram hmangaih hmangaih chhungkhat te leh chhandamtu nen bang lovin Bang lo bang lova inkhawmna a awm ang ti ni hi. Helai hnuai lehkha inziak hi kan chhiar chhin nge chhiar vak theih tawh lo hei a fiah lo lutuk a. Ka awm khua har ka awm khua har chang in Lalpa lo leng la ka thinlungah ka ka vanram in nuam ka vanram in nuam tak kawng chu Cross a ni tih an lo inziak a ni hetah hian lehkha hi chhiar a harsa deuh tak tawh a. Hei kan thlan ralpian kan khaw thlan mual kha nia helaiah hian thlang lawkah hian he lamah hian thlang lawkah hian thlampui kan siamna kha a awm a tuna kan hmuh ho hi chu a hma thlan a laih a kan laih lai kha nia a laih a laih in kan lai thin a thlan kha khatiang kha harsat em avang khan tunah chuan thlampui kan siam tawh a kan hnung kum. Deuh lawk atang khan thlanpui kan siam ve tan a, chuan thlanpui te kan rawn ti lang leh ang kan hnathawh lai te kan rawn ti lang leh dawn nia. Heng an lam mek a nih hi. Ih RYA member te kan nia. He lamah hian. Ka van la ta. Kan mi a nei chun. Kan mi a nei chun. Khat do ka mi a hin mi han tlung ria khua. Mi a nei chun ni hi. Ah. Oi, cái soi soi du te nei lo ma. Oh, hey. Tihian lesen OMA ten ah mi ti than than kan siam dawn a tihian thi tur tan te kan siam dawn a thi lo tan te kan siam dawn a a hmasa ber ah chuan hei ka ka vei lama thu hei hi ka thian a nia ka thian tha em em mai nak tuk tuk leh mai min kalsan tur a nia ama thlan tur hi uluk deuh in siam kan tum a. Tima thlan siam tur thlampui kan umm thlampui kan siam dawn a hei umm thlampui siam tur pawh a ni hei. Helai ami hi kan RYA hruaitu leh kan DC te an nih kha hei hi kan DC hei hi Pangpar bula awm hi chu nuam a ti em hei val hriat hi maw thlanpui kan siam dawn a hei an tam khawp mai a rawi e thalai te eng te kan nula ho te hei. Tha leh dawn a tha dawn nge dawn lo kan president an lang hluai mai hei ROA president a nih hi kan president a nih hi. Chuan thlampui kan siam tawh thlampui kan siam tawh sa kha nia aw thlan chungah an thu a hei hi englo hi ni e tlaiah hian kan siam a chuan umm la ngai dawn nia umm bye bye. President a buai khawp mai hei hei hi tian ti hian hei kan siam a chuan helai chhungah hian kuang kha awm ta a ni mithi kha kuang chhungah hian a awm a kan awm chhin dawn chuan tiang hian tiang hian hei tiang hian a ni zel a kan siam thei zel helai ah hian kan siam leh dawn a. Tlai tuna ruak hi pakhat pahnih pathum pali panga paruk vel a awm a tuna ruak hi hei hi a thi hmasa piang te awmna tur a nih hi a thi hmasa sa awmna tur a nia chuan keini te pawh kan la awm ve tiang chu kan thih hunah ROA member ten an siam a tiang hian. Tur kha nia tlai hian an siam belh leh ang a fur ah khan siam harsat dawn avang khan kan insiam lawk vek a tiang hian ralpel a rawi e thalai te. Hetah hian a dang an hnam lo thawk leh mek a hei hi tlanpui tura rawt an dah kha a ni. In hah tawh em? Hah ve tawh khawp mai hei. Umm tikhan thawk tang tang mai ru le. A hnuai a hnuai a hnuai a hnuai ber a inziak hi a pawimawh maw? Kan chhiar ang aw. Ina ka hnaih pawhin Isua'n min zui a hnenah min hruai ang vanram thlengin tih a nih hi. Thihna ka hnaih pawhin Isua'n min zui a hnenah min hruai ang vanram thlengin tih a ni. Tih a lo inziak kha tiraw? A phuntu hi a pasal Rothanga a ni. Rothanga hei hi thlanpui kan siam dan chu nia. A hma kha chuanin englo lei kan lai thin a, a leih khan kan lai a, thuk takah thuk tawkin kan lai thin a chuan hei khan kan inphum thin a. Tunah chuan khatiang kha harsat deuh tawh avang khan a awlsam zawk nan tiang hian thlampui kan siam a e tiang hian thlampui kan siam a helai thleng hian in zawm vek a tiang hian. Hei. Tiang an siam a tlai hian kuang kha kuang kha kan rawlh lut tawp a tiang khan kuang kha kan rawlh lut a he tiang hei he ti hian tam khawp mai a ruak hle lai bik hi chu a ruak tawh lo a nih hi nak chi pawh ka nia mawni le tiang hian helai a mi tak hi chu a ruak lo a. Tiang hian an dah vek a, a thi hmasa piang awmna tur a nih hi. Helaiah hian kan siam belh leh dawn a, tunah englo hian kan siam belh dawn a. A chet chet map su. A chet deuh kha chaw nuam lo. A nuam a chu a nuam e. Nuak kam ka to ve thei liu ei nek son. A thok ho kan la e. La sua tu chang su. Hei cameraman nei tu. Hemi YouTube nei tu ania. Fel khawp mai. Chak lutuk hei. Ang chawm hi a rual lo. Ber ngain ti. Kan chawl a nih hi. Tui kan in dawn ni. Nula an tui an rawn sem a. Tui kan in phawt dawn. Zial tih tak ah chuan a hetiang a mahni zial tawp ngei hi maw a tha. Hei hi an siam kha ania he hei thlan kha tur kha siam tha khawp mai. Te rawn bun dawn a. Bet la tuk vang a nih kha.